Irau thlatal then som ni pani na ziak tu zawan nam te lom thu soina chu atopa kan chira jok don nia fak oma chu ril ru buai nak mai nan si chu amangai ni ti phat rual lovin athin lunga hre chiang tu berponia kathutia ma kading thei don talawani hi tien ngai tu arau ravin muakan siam teiron soi chiam chuan athin lung chu kap viau ma se ake som na le phat sana ni na ta chu an ngai tu nau nawa ma se siam tei chu mu shim tumin aril ru chu siam fela han tho halin nan si nu le pa le achung te ti nak lam chu apan ve ta nan si chuan abula thutur chuan lo huin thut pa chuan an thu khu pa ka zak deuh tlatania an ti sup chuan nan si chu lo nui varin abana chuna lo dom chata chuta nan si pa chuan fakom inin mangai ve ni chuan in nei mai ula kan lo tia kan chamrei man don si lova Christmas kan mangzo chau chuni na in ke ni hi kum thar tira kan ho ngai dona a chan chu January ni sari thleng chau hi cholmin pe theya nan si hi baptisma chan te ngai om sia sa khuana wanga indan hi ka du zong ni lo ani po Christiana in pe ka hre chuang lova engtin nge nang itutluk na ni le tinan zot tong maya fakoma chu abing chu ke nain ria tutluk nan siam ngal mai chu har sa ti ve hle ani ma se athin lunga chuan in ne du na chu alian viau mai box sia tutluk na siam vek to nuwa siam te an mu le chu a hre box si nen siam te mu cha na chuan a uirit viau mai boka midang la chuan lo en thapin a on thian khara mizo dan pa ngai ti hi ka du dan chu ni nakin zela mi soi sele chir the kan ni lo nan in chung hian tuang te ten lama in son taula ti chuan kenin palai kan ron tiranga tin nan si tan po pazon nei kha thil ti dan pa ngai le khual khuwa pasal nei tur te ti dan ania palai te ne na hun le ni te kan soi re manga chuti chungin nan si hian baptisma te lo chang fel bokanga kan palai te nen chuan a hun le ni kan soi fel mai don nia tluang te pa te pon nan si pazon ni chu an hre hau lawang an ti chuan fak oma thutluk na chuan anu le pa chu atilom hle mai an rin lo hlanin an fa pa chu alo puitling hle to ani tian hre thiam ta fak oma pa chuan kim changzo kin thilom zia chu an soi le a engkim an hriat fian hu chuan nan si ta chung kwa po chuan hre thiamin tluang te pa betura kal rum chu an rel ta chumin hu chuan an nu le pa te ve chu tluang te pa te in lama chuan an kal ta fak oma chuan nan si chuan mel wangin nan si kan chung kwa hen lim thei me wong mo an ti le sap chuan nan si chu lo meng tal tapin tun thleng hian ka hlim lo poila hrena nge misual takini hi tian chum ta in fak oma chuan kati pal a hriat chu ka hria ma se bimoi le pa ten ho huna thlenganga chumi huna chuan hre omiti ka hlawani an ti le chuan nan si chuan i oma kanu le pa ten om boka enge ka hlim lawanga nang ain kanu le pa thian min duat don sia nang angin zo namak deuh po min zot ve ngai lo idu le kan kholama chuan hola ke chuta kanu le pa te bula ka lo omang an ti chuan fak oma chuan pom nolin kanau te hi aril tram toni don hi bimo tian ka lo pomanga cholo varot sakte le an ti chuan nan si chuan tal ai ain nui ar chung chuan bimo milo chante he mi sual hi man bet veang tin a hlim chu nui ar mai chuti lai chuan an nu le pa te leng churon hoin nan si pa chuan mel hlim tak hian boite in siam ro le sota ipazon ten lama kanin sona ngai kanin ti fel mana tur zo kania aron ti chuan nan si po chuan bimo in siamang le
fak oma hi bor deuhin kan ken tir don nia asual emai tin pindan lama chuan a lut nga la fak oma nu le pa po chuan an thei ang chuan lo buai puin ti nak chung chuan an in siama tluang te po churon tel vein an bek ti fel to ho chu fak oma nen motora chuan an lo thia luta tluang te in lama tong let turin zon te chuan a ria chil don bokani nan si po hlim viau mai alo nel sa toni boka tluang te nan len zo khan zon te chu an lo va trao ko eni chutian in siam buai nak lai chuan zon te po ron lang vein ekhai kan va up min teu to om ve kan che po zazak to mai lom le aron ti lang chuan fak omanu chuan lo chonin oi zon te itlom ngai mai lo chuan ti ngai na om lo ani alo ti lu ama khai kanu sai in thla sung reng su mang anga kanom lai po sa min le thin tu te khan nia heng te chu kan ti ve tu ra lom le tinan nui haka anin pe nu chuan tluang te le zon te ho chuan nan si chuan phea fak oma te chung kwa chu thu khom thapin khun khan zet chuan an ti sap hloma fak oma chuan siam te hian min mu duwa ke pon voi khat na reng chu mu lok ka du ni ati lai chuan anu chuan lo pot chata mama nga nge ni chu mu tral ila tuma khatiang khanin oma khopumin in nei turia kan ngai to chewa ma se om dan zong chu kan soi ngai lo ni hrevek to thowa eng hian nge moi riu ru hi mol tlat mai le a lo ti tak hau mai ka shabik lo ma se ka hmangai masak ber ani wang hian ka thin lunga hian a cham ve tlat mai sia zanin chu kanu mu lok ka du ni man zana tang to khan kanin mu theinan hian ruam man na eng ma chun siam vea han mu ve shim po ka chak tinan tho hala apa chuan mama puitling ni to eril rudam na tur chuan tinge yang che amai ro chu sul nu por tak nei phengphung hi apoi zia chu hriat kha nun hi phim khurngai takani o minu na ser nung kan hu chia to ni chuan aron na chu hun om cho kania alo ti ve char boka fak oma chu lo bung ngatin anu chuan nang ni pa fa hi chu in ha thlak lam dewani alo ti hlak thunga kanu thin hi a kan ngai tu na zona kan ngai tua kan ngai ruat dana ngot hi ni ngai lo ale lama tanga thlir ve fo te hi tulania alo ti sap chuan tu ma tong zai chan ma sa om ta lo chu an ngoi ta thapa chuti lai chuan nan si chuan kanu ka ngai chea ka lo pheile dai aron ti lut lara fak oma chuan a tong lo le sakin nui var chung chuan nan si chu lo huya an pali chuan ti phung leng soin an nui ho dar renga fak oma nu chuan kan nu fa hian kan hlim tok thowa in du le in pa fa khan ram kal dai ro in bula oma ha thlak si ti pa chuan an nui tatin nan si nen chuan thingkhon rem fel turin an mani tong ve hlim zeta in be chung chuan an chuak ta fak oma pa chuan mama fel takin su nu chia ram tu mang che mile lo lutuk ni hi apoi thui the nia engtin pon ti la an hule don tel ram hi afin thak nga ye an ti le chara chuti lai chuan nan si chung tele tluang te chung te chu an lo ti ve mola mizo dan le kalphung te chu lo in hrilin nan si pa te chuan zo na eng emaw chu an lo zot ve boka tluang te pa chuan lo chang zelin nan si baptisma chan dan tur ngai venin ko shan upain lama len chu rota tlaini ne ma kan kal don nia tin an ti le mama zon te po tong let chuan a virtual zak mai nan si chung te chuan mizo nun phung chu fel fain tin nuaman ti thu te an soya zon te chuan kanu paruata so marania meite tong po hi a hre ve zulin karing
trong fasha enge mohi chu sha ve zulania pumang suana sote ne na anin belai po ka shefo mai alo ti chuan tluang te pa po chuan ni don take atha don lutuk tlat ni hin nem deuh se kan kaldon nia nan si chung te hian hunan nei tlem view maya kan che zung ngai tin vai lo chu zial mol mola chuti line siam te ta thian ho po thu khom thapin zanin chuan lo kal to shim shimang abial nu deuh reuh te po tluang te in lamanin son tir towa siam te imit tui uimi lovin pangchang hle la dik vek mayang mi palaka hi chuan an pangchang thiam hle maila adik vek mai nia nu thloi ni towa zana poi bo thei deuh tong chu sai za mi chuan lo ti in lo mi chuan so mei te nu la wang son hun tha kan nei thei reng lova kan mu chun chu tangkai ta ka kan manangai siamte iza na le alaka in thashun na kha da bo sham cheo tina lo fui ve sau sawa hei choi hun mai dona kan tlayang choi ma kan rot don nia puina ti ta ka chuan manin lam theu panin an ho dar ta nansi po zanlama palai ten anin nei hun tur vel an soidon ti alo she thoi ve deuh nen a chevel chu aphur hle maya zon tele bimoi tenen chuan ti tin an lo nui hama zon te chuan anin hriat tir vel te chun soi chuakin nansi chuan an hnungan chum taya bimoi chuan fakoma ho don zana an mut thei mia lo chan te an soin nansi chuan sentran chung hian engma kan tilawe o isual tuk bimo tinan nui tata palai tur ten chua fel nu chuan fakoma chuan khoinge keipo kan chu lo konge karon let le watang tin kong kalam chu pana anu le pa po chuan engma soilem lo chuan an lo en liam ve maya than mualam pan chuan kalnal nalin aril ru chuan an hun liam to chu a chui kir na sa hle mai amma siam te mutura kal nen chuan a ke che chu ain zan hle hian a ria phur taka kal thau thin kha tuna chuan a ke pe na saktal mai thlan mul then ma koi thingbuk hnuai chuan pui chuan fakom heta kan omania alo ti chu ringlem lo ma se fakoma benga chuan a fia khop mai chulam pan chuan peng chho zawin anom na han thlen chho chuan an fiam luama sai za mi chuan khoinge kan lo le watang in ti na kan dalange tin an thian thum chuan an kalta fakoma chuan awan tum zuo na soi mai dan tura hriat lo wangin ngoi reng chuan an kal tur chu a thir ta zoka siam teilam chuan hoile in soi tura van hle mai ngoi reng chuan in en ren ronin atopa chuan an in nui tangota fakoma chuan idam mo siam te ingai om thin hle mai a khongai fa oma ba deuh nak chuan an tia siam te la chu hoipo hoi chu ngam lo chuan ka taksa chu damalom nau chu ka chiata alo ti vele maya han ngoi le ren ronin siam te in sum zo lo chu fakom oma chuan ron beita thlop mai fakom ka ngai theilu tuk chesin khongai min ngai dam sham ro ka thin lung hian eng tik lai main a hlat san ngai lo chesin tina in su ta fai maya chu zan thlaiang le boruak thiang takara a hmangai em siam te a oma ron bei thlop taka chuan duat takalo kwa pa hian keipon ka ngai thin lutuk chesin ka hmangai ber khai ni miau maya chu wang chuan ke chu na maila lim taka pasali nei ti ka hriat khan kalom pui lutuk chesin ka thin lung zong hian a ngai dam sa reng zok chea katan be se le chuan turiam to lo ti ka hriat tir kha chuan ka tuar thiam lovin ka ke som ve mani ma se ka hmangai berin adu bera thlanga alim na beratu nia hriat a vuan chu limpui tura lom ka ni le tin ka hmangai ber lim na ni miau si chuan tin ka in hnem thina ma se ka ngai na chele ka hmangai ne cha chuan akian san hau lo chesin tina sama chunan chul hau hawa
an bul thingkung heng chuan thuin I that ngai ni mel pola thareng ani hi tia siam te chuan mel aralin siam te in siam travel chuan apuan bi chu angai tu alo hle mai min lam angai ve tak takem ni tin fak oma chu mit tui tling piau chung chuan an thle ka kam hangai chelom kam hangai reng bokang che ati lai chuan siam te chu ahlim hle ti a hriata ma se tuna chuan keipon ka du thlan na ka zui angai to ni nupui nei turin karil ru ka siam fel towa tuna hian palayan kalme ka eng ma ti danglam thei ka nei to lo itan ka om renganga ilim nia miron threchu lawani point kei chu ilungai leimang an nia chuan ibula nem tur chain ka om rengang kan du tu sa mang hi thlengzel thei se thaturania khuanu rem ruat la kan dang thei si lo tin siam te chu an ku wanga fak om kapu te khuat lan dun mayang miang khongain ka ti sual zonga min mangai tak takani chon min ngai dam la kapu te khuwa chon min tlan puiro tinen sut le hlapa fak oma chuan siamte tuna chuan engkim hi adang lam zo to ni kamhangai chea kamhangai reng bokang che nangpo lim takin hun le ni chir turin ka du chea tuna chuan thian tha engkim in thil ngam na ni ram kan tum don nia tiro zanrei mai don hoila kan lein kom le don nia tia thau chu siam te chuan ngonga ron kuain atap ta zoi maya fak oma po chuan duat takalo ku le tin siam te in sum ram ro khai kha ipuan bi pot la vekania min miron mu palange kan lein kom le don lom le anti dam thup chuan siam te po in sut hlopin mo min nei ro min tlan pui ro ati mol renga siam te in sum thri te rilu har phim takin kan lein kom le don nia loti dam thlap pa hian siam te ku an chu thlain tia apuan bi tla chuan char sakin abi thattir mola siam te la chu a mai hup chuan in nit hlop maya engponi se kan hori phatange kan lein kom le theilom le tia abana chuan ka in konglam chu pan puita siam te in su hlop po chu zia vele devin in beto lem lo chuan kho chung lam panin an in zui ta naka fak oman in chunga lu chuan nan si chuan room z hian lo melin khongai le na alo ti hlak chuan fak oma chuan engma zep nei lo hian thileng kim chu hrilta a soi zo chuan ngoi dun wangin nan si chuan aron kuwa fak om kam hangai che siam te nen in chan chin po ka hrevek towa keiman thian thataka ka chuanga ka kom don ani tina mit tui chu parol treu mai fak oma chuan nan si mit tuian hruk sak zau pa chuan tuna chuan kam hangai berbula kom to dona mamo na ka nei to love a han ti sap chu nan si chuan mit tui parol kiang chunga lo nui se in keipo kam hangai berbula chuan kom reng to dona ka hlim kum khua to don ti na ni chu tin fak oma chu an ku wanga fak oma nu chuan chu palai ten ni mel in sum de uri teu nan si la helama om dai mai sia an thra thiam ve mai ang chu mo kan nun dan hin ang lo matin ni an ti chuan palai ten lo honiang kanu bula va thuwat ro chuan nan si po rang takin fak oma nu bula chuan va thu sata apa chuan lo nui varin engma la chi man thiam ve si lova an lo ti supa palai te chuan an thuan ang te chun soin len non ngai tur chi ni to lo boka ahun le ni turan soi fel ba ka atu ka nan si chuan baptisma chan tur thu te an soya fagoma chuan lo le sak zungin nan si po lim ti hriat tak hian anui var mai palai te horwal chuan fagoma chuan nan si chu vatha in chuan lu chuan zon te chu lo nui hokin khai o sotilama dai ni moi lo pheya
han ti chuan midang chun lo nui dara nan si chun hoi he hoin anu bula chun hlim ti hriat takhian an thua fak oma te na ka leng loka tin a hlim sar khop mai chuti line siam te le thian te chu siam te thing khon bula chun an thu khom thap mai siam te chun lamit tui chu a hru zau renga oi thi dai mai ni ka du ni ma se min mangai thu le ril rufi min kan lain mule don nia ti thu min hril nge ya ma se alo le du lo hlenang ti hi ka hlau mani tinan tho hala enga nge mo ala ka tangkhan ka lo tal chu reng ni mangai tu ain mel ka lo ena avan poi tak ma se kanin mule huna thei to pin kan nor leang zanin chu kain thashun nayan min hne maya ka duang pon kan nor ngam lo ani anti sap chuan sai za mi chuan nie siamte thei top kan chuale don nia alo ti ve bawa zing tho phata tangin tluang te chung chu an phek buai hi ani rima nansi chom tur puan le bung rodang neu le tur zong chuan khuwa chu an suar tluan hi ni hot mai nansi nu le pa po an fanu ril ru hra chiang takin in nei thut thei mai turin engkim an ronin ringsa sumle paya ni se an buailem lo boka anin dap khom chak viau mai fakoma te thian ho po chu an buai ve hle tho maya loi artur thu le bung rodang te chu an lo buai pui ve zak renga thazuala chuan kan fakoma chi thla na tur chu akhono tin kan buai pui ni hrim hi le ko san throi tu te po mong vom bang hrimin an buai zak mai mauro pui tak chu ni don hi tian nui hakin malsom polo nui hak mai nia kan ngai tu na zong kan seng tlang chu ni hi siam chon toi kha anu thloi le to tho sinen nei mai se tha tu rania hetiang te sep hian kan buai lo tur ol sam takin anin ruet mai nga tian nui hak chuan tluang te chuan ke ni ar kan nei lo lai takalo nia kan buai zol pha sep zo kan hi alo ti ve bal boka tluang te inan thlen chuan tluang te nu chuan tu ma ho su o heta tuk chuan kan bar don nia alo ti sotin nansi te nu fa chuan an thil lei vel chu hlim tak chuan lo enin an ti bora nansi chuan kanu an puan nal hlom zia hi nu kani ve to mai don sia kawan ngai don tak cheu ron jin jiang cheu o oi fa ka nei huna phei chuan khoya ma ka kal thei don mi lo nia ka u te ron hruai ve thiang cheu o tin a phur hle maya zanina baptisma ka changdon ania kanin nei thei trep to boxia pinansi kani ve trep to kanu kalome o tinanu chuan ku wanga apa churon kal hnain mi kan ti buaina savio maya ain thlashunom hle mai mam te hlim taka om theina tur ngai tuin kain thlashun na po hi akiang duak zo kani mau thatak ni tum don nia chutelo chu kan chungin kan mul pho don ti hriala lo ti ve supin afanu dara chuan kuin an nui vura kan chung kuai mangai ang hian I chung ko tharpo hi I mangai tlat don nia an ni ponan mangai em che ni ti ka hmuwa ka thla po muang viau mai hlim devin innunin mang don nia ke ni po hi karon zin le vatin karing tin an chung ko chon lo ti ve mola zing ni chuak chu nalin sia thing zar bela sirwa lungrualan chir nak le ko chungano panglim rol nak chuan lunga ti lengin tarnilum ai ti khom bal le nu ho bu phowin aw nak thom chuan an hlim tlan zia a hril viau maya nu then khat chuan tuala bu pho dang te chulo aw langin in khomin tum ve an tilar hloma chung tin mai chu fak oma te nei na lom tur chuan hlim takin anin buat sai ve naka ran lukimin tlailama ruen the tur chu hlim takin an soi nak mai
nấu bằng hậu po rồi trẻ mốt chung ngạc lệ linh lim tak chuan an lo soi khom ve a khotlang chuan chuin nei na chuan ngai hlu ni ti hriat tak hian in khom ve nge tumin anin siam sap mai fak oma chuan in siam mol pain siam te chuan ngai tu nau nawa siam te lim takanun mang turin du sakna sang ber ka hlana che engtika ma kei po hian ka thei ngil ngai lawang che tirilu nau nawin siam te thalak chul riap to chu an en vanga mang thao ka mangai ti sap pa chuan thalak chu da thain ain siam zui tamol mola biak in chun khat ne hle mai biak in chunga po leng lovin tuala te chuan an thunual boka mi pui po chuan chuin nei na chu ro puyan ti hlom hle ani hetiang ema in nei na ro pui hi kan tong le ngai to lawang yan ti ve sapa in nei na hun ser zoa thlan han la chu an rei hle maya thalak pui tu newan tam boka mi pui lam po chuan an mo chu mel than ti tlang nen an thala vel po chu mu nu man ti viau loma nan si lim la chu nui var rengin a mel mu nuam hle mai mua ka po pu te vok tal niang zar chuan ron nala mi pui zinga nan si te tong han le saka sap tong an man vel chu nuama ti na hoi val mai bimoi bula chuan dingin bimo inal hle mai a nan si ai poni mel thadai zokani hi nui suk chung chuan an tin zon te chuan an ngok zawa chu tiang soi hun poni lo chu i che seng sung mai sia khatin nui vur su an lim nai bo vek mayang a han ti chuan mua ka chu meng rum hle mai tlai lama chuan khotlang in aran lukim chuan royan thea monu in le mopa in lama chuan arwai kil chu anin sul pel zung mai tu mai po chun limin nuaman ti ni ti hriat tak hian choi pa chuan an ti mola nau pang then khat phei chu le lama tlan kualin kei chu mopa le monu tein lama arwai ka the ve to tia an thian te bula lo in ti thei lang tok la bo lo kumu palam te po chuan ro puyan tin lalvunga wang laya kan khuang choi roi ki lan soyang mai aro pui hle mai voin chu an lo ti ve bala fakoma thian te ho po chu an hlimin zon te le mua ka po an zinga chuan aron tel vea mua ka phei chu arilar la renga roi ki lan tamin an choi chung po an be se ai chu na rei dai maya mua ka chuan fakoma nga lel ber poron thleng don tae zanin chu kawan ti buai don ruem mopo loit lai viu dona hei unau mel hai chu kan thleng ani der to hi le hei wangani hi zon te po mai ang mai ka mu mel that tu gareng mai ni ti pa chuan an nui hakin midang pon lo nui hama thazola chuan in soita ka chuan mai hi chu a mel thangot mai ama hi duom ter mai le ngala lalkhu minen hi chon te khin fo chi poni lo chuan an sa te hi ain muk hlei lu tuka alo ti zau chuan an nui hama anin ti fel meu chuan khua po thim toin thla poron chuak sang viu to mai fakoma le tluang te po nan si loi hun ngak chuan batharan te sek to maya fakoma nu po ti langin in leng te chu lo ko ma fakoma thian te ho po chu an phi ruai to mai ni mua ka chu abula ron kalin zanin chu a hlui thari lom don ani mo alangai rengem silonga kanom layang thau khala niang tiro naktu ga min shil ro han ti sarin fakoma chuan mua kholo ivan ngei take o ingai tu na te chak ve boxi man na le chorna la tak boxi lo ti hlakin chutian rik bor lai chuan nansi te thom po aron rita mua ka chuan nui hakin chule isakor tur poron thlenge tin zon te om nalama chuan a phei ngala heta lokal su sota ro nga ka bula son vom te
mi thu tak lai hian lo ke hui u lain me ber mai so zuala po po le zu to so ram hnuai mi in pengam tak tak mang si lo hi ram ma mangai thu soi le zu tong chu alo ti chuan mo ka chu ner nang mai chutia Nancy taloi tur chu an pia thing khon phen dewa tang hian siam te te thian ho chuan an lo bi ve da ka siam te chu amit tuet la zoi mai amit tui kara tang chuan fak oman hlim taka Nancy lo lom chuan en wanga Nancy ka mangai kha duat le lim taka om turin ilo en kol don ni o fak om ka mangai rengang che lim takin in hun le ni te mang turin du sakna ka hla na cheu tin dan rual lo chuan amit tui chu tla in chuan lu fel nu chuan siam te chuan mang thau le tien su lopin in lampan chuan an le ta dia zing tho phatatang chuan Nancy hlim chu anui ar reng mai fak omanu le pa po chuan nui var lo chonin fak omanu chuan Nancy hi mizo tong zir tir vat teu aom dun hember hi kanin behlei theilawa abuai thak aron ti chuan fak omate pa fa chulo nui karin o nangman mizo tong chui thiam bera zir tir mai ro fak oman alo ti khawa chuti lain chung kha tho ponon chuang kai traka fak omanu chuan hlim takalo chonin chumi tuk chu in leng nen chuan an rilai lai renga choi pon tlai rai mai in leng an horem nu chuan fak omanu chuan Nancy puan chom an sembang ang chuan thlep molin fak oma bana chuan Nancy chuan aron kaya ka tong min lo le sakte kanu hian ka soi hrele don si lo tin anu bula chuan a kal pheya fak omanu chuan hoi chuakin zona mit meng nen chuan a en ha mai Nancy chuan kanu puan pakhat hi siam te ka peve dunia tia fak oman an hril chong chu anu chu nui ar mai oho boite hian mizo dan hi ala hre chom ve mayang ole ipedon nia ipek tum ber kherla chu ati lai chuan fak oma pa chuan alungdam na ni chuan va peve ro se alo ti ve tlat thunga Nancy chuan nui varin khovel hi katan chuan a thar vek mainin ka hria fak om ka hmangai che tin a oma chuan a ron beita dim te alo ko pa hian ka hmangai che tin alo nui let ve vara chuti line siam te ro chu a be se na zong te chu tura chuan a tham ralta ti hrathiama be se na chete alo nei ve te po chu fak oma hmangai na wang chuan chem al zui zel atum tabik lova engponi se fak oma chu a hmangai ni chuan a hlim na tur chu angai tu puya ngai ti po hria ama hria tok lek chuan han phun sapin fak om ka thil ti sual chu tuna hian ka chunga tlame kani sia tuna chuan kain thla da luata ka hmangai ber chu ka chan ta si chea he khovela chuan kan len dun rem to lo ma se irau thla tal chu ka chang ve tong tiro tia phun sapin amit tui chu dir zunga atop ta ama saberin bulmin ran saka atomin hruai thleng tu pathian hena lom thu ka soya tin he thon tu bul ka tran dona ka hupur em line upasai chungan bulmin ran puin atop min khar puya kazia chung zong katan om rengin min fui sau thin zara tian ka pum ve theita ni a chunga lom thu ka soi mole tin mizo fungki channel chung kuale he thon thu min hlut sak tu te zong chunga thin lung takin lom thu ka soya keini kut nu phuai luai takpo mam tak le ngai thlang nuam takamin chir sak tu tlan hluak khiang te chunga hian lom thu ka soi mol bokani pathian in remati chuan in buat saina thazok nen thon thu thar ngai nom tak nen kanin mule don nia mizo fungki chung kuale tlo tu zong te chunga thin lung takin lom thu ka soi mole
tin zo e ka hian lom thu soina ron zia ka ni a san pain ke chuan ka soi to lo mai anga tian zan khatte ma chu kanan chol zok mai theya thon thu thar ngai nom tak nen kan lo kir le ang milongai thla sak le theu don nia